Awle hei tunah hian Pu Ramtea Thanglang khawng thiam master an ti mai a tunge Thanglang khawng lo haw chiah a kawmna tawi te kan nei dawn a ni aw hei Pu Ramte eh Thanglang khawn dan chungchangah emaw eh Thanglang lo kai dan chungchangah eh kawm lawk ka duh a hun pe thei ngem aw umm tichuan a ni Thanglang hi engtik ni leh thla lai lo kai thar leh nge nih min hrilh thei maw? Thanglang tun tum a mi hi May thla lai hawl vel kha min kan hria maw? A ni leh a chumi ni tih leh tih vel kha chu kan chiang chiah tawh bik lo a. May thla lai hawl vel kha niin kan hria. Aw awle awle tichuan engtin hei an khawk nasa niin kan hria a. eh zingah te tlaiah te an khawng thin niin ka hria a tichuan khawng te an tam thin em tin mi pakhatin lo zai an khawn thin. Ehh a inang lo khawp mai a rawn kai tirh vel kha chuan zingah te hian kan han kal a ding zing van tial atang te hian khawvar tirh atang te hian kan han kal a zing karah chawi hma ringawt pawh hian a tam vang lai khaw that deuh lai phei kha chuan mi 20 30 dawn te hi kan ni thin a zing karah pawn tikhan chawikham a rawn kal tikhan tikhan kan dawt zuk zel a tikhan chaw ei lo a kal kha tikhan chaw ei turin an haw a ni khatah hian inrinni phei hi chuan khua that chuan naupang te hi nuam an tia naupang te pawh hi eng emaw zat hi an kal thin a sikul an kal loh ni te a ni bawk nen ah ni khatah chuan chuti zat mihring han Engzat chiah nge niang han tih dawn kha chuan a chhiar tak tak thei lo ang a. Khua that leh that loh ni te hi ni ve a. 30 40 bawr vel hi chu engtik lai pawh khian kan awm deuh tlangpui a ni. Awle awle. A nih leh mi pakhatin no zang e, inkhawn thei tlangpui a hriat thei ngem? Ehh, hei pawh hi sawi theih lo va, thinglawn dan hi inang, thinglawn thiam dan hi inang lo a maw? Aw aw aw. A then hi chuan No za chuang te an man a, a thenin no 20 30 te a in ang thei lo a ni. Awle awle. Thinglawn thinglawn thiam deuh in an hawn tha deuh a. A dik chiah te lo. A thinglawn thiam ni te pawh ngai a ni. Aw ngai khawp mai. A ni le hei ka lo hriat danin Puaramtea chuan a khawn hian a hlawhchham ngai lo va, midangin a no 40 sawmnga kan khawn hian a ni zawng 60 70 a khawng tlangpui a. Thlangnang khawng thiam master ka ti tawp mai a ni tia hei dik em? Lo vang kei aia thim thiam leh khawng thiam an tam a, a lehlamah chuan keini hei keini te Makima te ho te hi thing kan lawn ve thei vak lo vangin lei lam atang hian kan zawng kual a. A khar sang hrim hrim a pawimawh a ni maw? Khar sang hi pawimawh leh a mau ngul sei neih that te hi a ngai a. A dik ang chu chu. Kei ai man thiam leh kei ai thing thiam an tam an hawn tha thei khawp mai. Awle awle. A nih leh helai dar lung mai bakah hian khaw thenawm tih te hi an khawm ve thin em? A mak khawp mai hei khaw thenawm sabual te bawngthah bawl te helai khaw inhnaih te te hi kan ni a. An inthlahrung deuh thin nge man lo aw kan te kan khaw thenawm te hi an rawn lang lo zek zel mai a nge ni Thangnang hi an ngaina ve vak lo nge ni kan tia thin a fiamthu hian tih kawngah chuan khaw thenawm ho hi an rawn lang tam lo thin khawp mai rawn khawng ve chur chur sela kan duh thin kan duh khawp mai a. Ai thlahrung te pawh nia nge tiraw? A thlangnang te chu kan duh lo ma tui kan ti lutuk. Hei tunah pawh a rawn zuar a, kan lei chur chur mai nih hi. A in fel hle mai khaw thenawm te rawn khawng tur pawh duhsakna a inhlana insawm a inbeisei a, a lo awm tak zet zet a ni. A tichuan kan zawh duh leh pakhat te chu maw helaiah hian ih 2006 2007 vel khan ih mautam vel khan a lo kai tawh thin a. Khang hun lai leh tun thingtam tu 2025 hian a khawi nge khai tam zawk ang? Tuna tuna rawn kai a kan chhut danah khi chuan khami mau tak tam kum kha maw? Ni kum mah aw engtik kum nge khang vel kha chu tuna mi hi chuan a tluk lo deuh niin kan hria. Tuna mi khi chu a rawn kai tir khi an darh sarh riau mai a. Chu bakah hei khua an rawn kai hun chho velin tlai khua hi a chhe thei lutuk a maw? Tlai khua tha hi a pawimawh lutuk a thang dang kai hun lai hian. Awle awle. Chuan a ni a thang nang hi enge a thau tha em? A thau tha khawp mai. Tunah hian a khawnga te pawh khian hemi a rawn kai tir hi a tlangpuiin a thau duh a. Khimi ang khawnna thang awi thla an thlen thlak tawh hi chuan mihring tan pawn chet that chetna hi a that tawh lo vangin a thang danga pawh hi a cher tlangpui zel tawh a. A rawn kai tir tluk hi chu awm lo. A ni tak chu. Awle awle aw pu a ram te a tum kawmna hun tha tak min pe a aw lawmthu a sawi aw. Aw keipawh la ka lawm e. Lawm e.